chen nom nu te na kan kalai ama chu in huang hianin tiang lampang thui thin hi nia kan pa ipte tu te chu en ka du wangin a stok nei ho ke a khanin lak tu kan nei kher lo pon a kot nu te bel chian nan te po tin kan su kala he po hi thil pakhat le chu ka lu te po khanin in lo notice mai theya ka lai lut ve reuh lutuk hi ka lu vel te po kha kan ti tha voi thum voi li ve kha chu kan ti tha vel ni tu mo khatia han lu vel mai mai po kha zamom ve du lutuk ka camera in min han focus ni ti hria che kha chuan mo lo anuam che lo ni an atak a phison nal lutuk he puan hi a thui tu nu anei tu nu hianin be ka thui le tur thawa ti nia moi kha kan ti khop maya he kan bi chin vel ani hi be ka thui tang kha chuanin kan ui deuh lek lek zoka
in thana ni pa formin kan chianu te ina noodles te kan han chhum vel ani hi Này xe lem. Ô bye băng trà lem hoa phù.